chỉ bay ule là chắp paratha karon siam dona đã thật thị turang chi khan maida pavakhat chi thirfian te chan ve chini thirfian te khat tel tablespoon khat du chuan telaya khan ghee te pawh kha hman thei a tuipa ngai ka hmang dawna tui hi kan mamu ang zelin kan telang minute sari minute riat borvel ka hmeta ka hmet hne tha to a anem lampang khan ka hmeta tel darkar chan ve ka up dawna darkar chan ve ka lo up to a anem lam deuh hlek khanen ka hmeta atiat tur hi chu kan du ang khan kan siam me anga paruk ka siam dawna kan bit luta kan hral mum ve ang a har sa lo lutuk kan buk deuh thlap te ne lo chuanin ain len hlei ve thina ka buk lem lowa a ro ve du lutuka khu ve tur ania pakhat hi ka lo siam nga lang sin kan wai dawna a pan sei khan kan waia a bial pawh khan a nuai theih thawa tel maida a in bel bom lo na tur ania a ol sam ber ania ka siam dan hi siam swal om thei lo kan ti ang khan nia kan ziala kan em pera hluma ti nuama pat sei ve dewa ti hian hetia ka ve pa hian ka pot deuh zela son heta kan bit luta ka hlum zo vek to a pakhat hi kan wai nga lang maida nuai pa hian nem nat lutuk lo tur ania cha lutuk khan ka siam lawa alen zong te pawh hi ka ti hlai lutuk lawa kha kha chu mani du dan tiat khan siam tur ania maida ka phula ti hian thlenga ka da adang kan da le ma hian maida kan ta ta ain bel bom lo nan
gese amidiama kada paratha hi aton tonin second somli borvel ve ka urdona du chuanin a sen deuh thet thleng khana ur thei thawani tlemin hi ron por vea kan min tur ani lawa freezer da tur khania chuwang chuan kan kang min ngal lawanga hei aron por ve hi mo treya mo thlangra mo te khan kan da dayanga alo dai vek to a hei chawpek na sarang angkha palia ka siama akara da tur hian butter paper ka mangtela ziploc bag a hian ka thun dona polythene te sarang pa ngai te pawh kha a man thei vek ania ti hian freezer a kan da anga thakhat chuang te hi chu a rin ve theia paratha siam siam hi a boi thlak ve wangin tum khata kan siam deuh tewa rin reng tur ang khan hei hi a hma ka lo siam sa ni som chuang freezer a ka da to ania a khong veka alan dan te kan enang kan phort chwa nu hianin adang hi freezer a kan da le ngalanga tel kan tel masak lo chuan freezer atanga kan lak chwa kha ania a bet ve du thina thir bela hian tel polo lum ve deuh to a gese amidiama kada a aton ton hian a sen ve deuh thap thleng khan kan chuangang tel tel dan te pawh kan duh tam deuh chuan kan tel tam mai anga paratha pa ngai kan ang chia tho khan kan tur ania kan da vo khania kan siam apa ngai nen dang lam na hi om chuang mi alawa kalo du to kanga hei alan da ni anem thalu tok thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ke channel min lo thlir saka wangin kalo me